thupuya kan luhmain Chin State Myanmar a development lian taka oma nam sipai tharapiang Chin rampum huap inzom khompol Chin National Organization Nuaya Chin mipuite veng himtu tur sipai Chin National Defense Force chu April ni som pathuma khan din felane Chin National Organization thu chuain atarlandanin Federal Democracy lungphuma in ngat ramdin chuana turle Chin mipuiten mania ro anin rel theina turte remna le muana ngel nget a om theina turin remna le muana ngel nget nei tu mipuite din chua theina turin tun naya Myanmar buaina tel pol rang te chu anin sui khoma politics a inlung rual ton na kan nei theinan Chin State huam chung Falambia le Chin State pona om kale kabo phaizola chengte ram ranga Chin mi om khom tenen Chin mi puite tan politics a sul sutu ni turin Chin National Organization chu dinania anwaya hian mi puiveng him turin ral thuam keng turte po din telani tian tar langane thupuila ma lut lang taila Sipaiin atang chhuak kan koma zanlama mi anruk bodan le an sawisak dan ama ton riat ngei min thrila arap thla khop mai ama hi Sipaiin school atanga le khazir chhuak ania Sipaiin te chu kanram veng him tuanga kangai thina kalu tir chuan kaphurin ka in chuang ve hle ati an training ne atang hian thluwa kan suk dan asoifia Sipaiin TV channel bak kanen ngai lova an lem chan Sipaiin te choisan na lam hlir minen tir boka chu baka chuan zana in mu khom an ko thina chuta chuan Sipaiin te chu an ram nu le pa an ni thu te an tel lo chuan Myanmar chu tlu che thei din muna ading reng ti te le mipui te chu ral muangin an om don lo ti te an zir tir thina nam Sipaiin te huat na tuin heng nam Sipaiin te hian rui hlo tol le mihring tol ba kan tingai lova kan rama chiat na thlen tu ni ti te chu an in zir tir dan ani Sipaiin lu nu abikin tuna an boi nuwa hian phone man an phal ngai lova pathiania chia phone kan khoi ve theya kan chungte kan biak poin thil zong kan soingam ngai lo kan in biak na chu an ngai thavek thrina Sipaiin du lo na lamemo kan lung oi lo na te kan soingam ngai lo ate February ni khata an rama boi tran khan an ho tu te chuan mi pui boina siam tur an ron om dona heng mi te hi ram mel man ni ti chu an in zirtir le dan ania mi puin noran huai hota kongan zo lai khan chhun lama chuan aduti ve ngai lo ma se zan lama nor huai hot tu CDM shruai tu te man na athok chuak ve thina a soidan chuan Sipaiin te hian mi puizi nga khosa an chung te le an mani tran tu te hne na tangin thu an dong thina chu ngen thatu te chuan CDM shruai tu te ming le an che na te an ron soya phone an ron thril ani lo chuan khopuya kan ho tu te chu valutin anin mu thina chu thu anin hlan chon dan tlang puyene heba ka hian mi puizi nga Sipaiin thatu anin phum runok boka an shruai tu te omna dap chua ba ka mi pui thil ti anga lang thei turin poi te po an khoi thrin ate mi pui lama an shruai tu te ming le chen na chu an ho tu te chu an thrilin man turin an thok chuak ta thrina pol ranga an in sem dara achang chuan pol khatin mi pakhat an lu chuak de bera an mi man tur omna chu tlan chiat arem chang ani chuan pol pathum te an tran rual chang om boka an mi man tur chu thatakin loin peta poni se kutan thlak lo pha chuang lova an lo tlan che man ani chuan an chung te tal an man tho thrin ane a soidanin trum kha chu NLD hruai tu man kan tuma alo tlan bo mana anu le afanu te chuan in an lo nga ka afanu chu kan man ta thowa engtin nge an ti zui tak zel ka hreto lo ati an chung te an man chan chu an mani an ronin pek theina turati ani kha trum kha chu an mi man zinga tlan bo tum an nang chinga atlan chuak tur chu man tum tu Sipaiin te hian an kap zuya a muna athinga la arwang chu lir theya purin Sipaiin doctor hne na an thon zui ta nga la ne an mi man tur te chu
kut an thlak na sa thei khop mai an lu le an maya thi a chhuaka an hliam en kol lovin an la son thina engtin nge an ti zui zel ka hrelowa ma se mei cheno pang an man tele liam tuar te chu an om zel dan tur ka ngai toin ka omanuam thei ngai lo ati an chet na hi rengun khopui chunga ania zana mi an rukbo thin pialama hian midang po kutan thlak na sa thei khop mai mi an man zo hnuwa chuan NLD thlop na lam thuziak intar na in te chu an zong kuala an hmufu ani chuan ina lutin in chunga lo om te chu kutan thlak zui ta thina kutan thlak lai tukvera tanga lo en tu tele lo bi thatu anomani chuan chung mi te po chu an ma tel thina ne trum khat chu mi pano pang kum so memo kum som pakhate movel chu an soi salai alo en renga wangin thi chuwa khopin kutan thlak hial achang chuan mi na lutin an phone anen dik saka an phone a chuan sipai du lo na lamemo CDM le NLD thlop na lam hoi an mu phot chuan an soi sa a an man thin tleirol pahni chu sipai du lo na thu social media an po sawangin kan man to a poi khoina an nei ran lo ma se an thil ti rengot po chu man theina ni ati tun din hmuna Myanmar mi puite an chep zia le sipai te chu firfiak ti ya an soi adik zia chu athu soya tang hian alang chiang hle sipaya tang atlan chhuak kan kom chuan kan mi man turte silaya kale kuthak chu kati ve ngai lo kuthak tura thu pe khi kan dong lem lova ma se thu pe tu turte chu ache masa an ni thina wangin poi soi lo thliar lova soi sak chu ziak lo dan ani ber mai ma se wa nei thlak takin kan thil ti hi adik lo ti hrethiam pola katranga vo ti ching pen na te kha do tani zia ka hria zantin maya mi man le kuthak chu ka kham to tak zeta kan mi man tur ka hlum ani trum phei kha chuan ka silai ka ti cheluya ka ve du lo nge thisen chhuwa tur le nun ron na chhuwa tura zantin hanchet mai chu a hre om hlea ma se hre om ka ti na chu kalan chhuwa tir thiang lova ka khonga ya wanga ka mit tui tla po ti lan ngam ani ngai lo karil ruput mang ka ti lan chuan soisak ve mabak kane heti lai hian mi pui kut thak ka du lo thu sipaya ka tran pui then khat te ka soi pui thau thunga then khat chuan karil ruang bok kan puwa thua kan suk sak te chuan min en ran pha hiala chuba ka sipaya nam tlem jok te en ran na aum nen kan nun phung chu ka tor thei to lo wangin katlan chhuak ta ne ati February thlato patang khan zana mi rukbo hi sipai te hian nasa zokin an kalpuya atamber chu khoya nge nomti an chung te chuan an rengai lo chhun lama chuan kongzo chhuak te an man thina zan lamai ro chuan en thlatu te ko hmu na mangin an hruai tu tila nor huai hotna an khai pa deuh tele NLD hruai tu te an man ve thunga hei hi tun thlenga an kal dan alani ta zel hetiang boruak ani kara hian UN hnuaya World Food Program chuan Myanmar mi pui makta duai thum le nuai li ta chu kumina ril tramin anom theidon ninan chuta sipai paithak nuwa khan thil siam chuana thok sarkar na thok le adang te chuan nor hi an thlopa ramdang atanga Myanmar a sum dona khoi tu tamjok po an chol thup maya hewang hian sum le pa ya har satna tokin ei turman asang zela na thok lo le ei turman chu sang chhozel tura an ngaya mira theizok te chuan ei tur an tla cham tran me kane an buai awang hian thom hnolam buai pui tu company rang te chuan Myanmar a an hmun te an khara thom hna siam na a thok mi nuai ni vel chuan an na an chan to a sumlak luna tur ong box lo ei tur man sang zel nen tun boina wang hian harsat na to khi an thahnem to hle chuba ka chuan thrileng awangin an economy chu chele zual tura an da boka sipai hovin buainan cho chhuat nuwa hian ram thang chak tak mai Myanmar chuan
niam lam apan dor mai ane an buaina hi akal chhozel ani chuan bu fai man te chu asang chho hle tura WFP chuan an chhut boka kumin chung hian ei tura harsat na tok tram ma chhon tur chu Myanmar hian mi makta duai thum le nuai ni vel ni tura an chu ta ne nor huai hot tu mi puin ne na an chan theina tur kong kan tarlana khan CDM hi akal zel theina turin mi pui mamo avan lo atul don ti kan tar lang to a hetiang boruak hi an tong chhota a fiana an paltlang chho tak don nina lang lo nei tu te chuan an thlai hral na tur an hmulo tran meka achia tai chuan in du in valamai ro u titok te po anom to he buena hi re ta po ni se har satna athlen chu kumin mai ba ka nakum thlengin alang chhuak don chau zok alani